jing chuan ka o nena mangai na adu le du lo chu asota top mai thil riat fu tok lo anei ti sia in ga ho chuan electric sok le romantic sok daklam na a hril fia atu soifin fia nan arin lo kara chuan akis thut mai masa jing chuan eng sok ma ani lo thu asoya ga ole ziana chuan anna thole tur soi tunin chu chu chen lau thok taka siama ga apartment lama in son tir dan chu an ngai tu ani chen le jing te chu loin komin chen chuan sing nena ga hian amangai veranga mase amangai ni ti in chuak tura engtina motak malak angai thu ashila chutiang then tir tur chuan bekman to tak alei tir ngai thu ashila zeidan thuruk chen hnen atanga azir zo nuin ga hnen a chuan bek thar lei sak turin jing chuan akol ngala ga pot chuan sing ngen angein bekman to tak alei sak nge nge ane ga jing le chen te mol lama anom lai chuan khin le ziana tu chu chen sanitorium lama ama a anren lok sa ti puitling nge turin anvakala anval ho tling nge ani che kang chu chen po athil nei song song a box tlingin ga apartment lama chuan ain sonta ani chumini vek chuan ithan po jing bazar pui turin ga in chu aron pana ga lom song ni fialo ma se tuilo setin akal tirta ani shopping mall a chuan jing chuan athiam ang tok a ulukin thomno chu an thlang ve a ga mi thla rengin anal ti tur per angai nars thomno chu a thlang le pek tlatani dakar chuang fan bazar nu in ithan chuan aril ruput mang asoi chuak ve tranta a ma se thiam tak le tongkam moi taka jing nar na chu lungoi pi khek lo le athil lung ne tura athil ti song song te asoi chuak khum piep piep ngala chanwan an zinga ron in suan lut lom nan zanriat chu an ai chuaka chuti lai chuan ka ho chuan liana hnen trangkol atong tlat mai chu chu in lama horu naram chak tak ni in genuine box chu en ru ka tumta ani pase box chu mu mai ol sama chuan a om tlat lo chuti lain an thian tang te po in an lo thlen ve to awangin a zon chhun som thei ta lo ani jingpo an ras thuam thar nen chuan gawa pula chuan aron tlana archi at puya chuan asom le ta chup chup mai an tong thom hria in an thian tang te po chu anon kal khom sap sap a jing chu lung oi lo setin a thutum para ma se chu tak chu gawa thlem thiam so tak ani ve thung nakin loka chuan an vain chuak turin anin peile thlap to a chen po a box thuruk chula in akalna chuan a keng zela khoi muna emo dongon langin chena thiam pakhat chu alo kitna pa chuta tang chuan chena box chungchang chen omna le ga o ne na anin zomna thlengin a chuak theita ani box chunga chuan thilpoimo taka om nge ni ti hria in ga o jing ziana le khinte den anom lai en thla turin anaute thu a pe ngala chumi po suinan anaute zinga pakhat chuan mi panga ta chu supermarket lama chuan a siru a trip nei an tum me ka ni ti avara chuaka chu churang takin dong ne na chuan a hril ngala tin munter thong taka an ting ti reng shlovin ga o jing ziana chen le khin te chuan an bazar zo nuin camp trip nei turin an chuak ta a campsite lama zanri an ei lai tak chuan dong le anaute ron thlengin chenwan pek chu an chu saka man mo tak chuan an tlan chengala jing chuan zui ma se thilla taka in parlu chu ram tilavin gawa chuan alo tanga vanai thlak takin car number jing chuan alo chin chia man lo mai ti chuan khin le ziana ten dong le apolte an chui sui thei don ani khin le ziana te chuan tron mangin en thlak an tran ta a dong chuan phoksong turin mi thiam aruaya ma se an lahong lei thei tlat lo ti an thre theia an thian te lampanin gawa le jing te po an chuak ve a chen po in en thlak la chun som ve rangin anunga taxi mangin azoi chuak ve ngala gawa chuan thil la oma aim bar lu ve lo nan jing chu akal son tira jing om lo nuin gawa le hriam thei keng mi pakhat te chuan dongin akol mek box chu rorum taka lak chu an tum ton ani chutianga an boy lai chu chen po in rakhata tang chuan alo thlir ru ve renga
a hriat tir aya tam gao hian a hre to ani ti hre thiam ngalin mirin tlak tak ani don lo ti in rilru a siam fel ngala nakin loka chuan khin ziana le gao te chu an ma chop le tur soin an thu khoma chen le dong te box lem manga bum chu chu thil traper ni in an ngai ta ani chen wen ero gao in lama lungai mel takin a thua gao khin le ziana te ron thlen rual rualin chen chuan selar chunga wena du ber peturin alo din ngala gao chuan in hnuai lama ruma chuan a hruai thanga la jing point ron sui thave in thilu da khom na mun chu wen da na ta na an mang ta te chu makati hle ani athuru ka sei chualo nan gao chuan hruai chu ngalin akista top mai ziana chuan alo mu chiang ker mai an mi son lama chok ril ru peturin alo warning ngal sata jing ero alom viau nge ni gao ne na anin kis chungchang so in tun ma song point atu renga ma sa in thup ta chuan alo pu ve thung atu ka ziana khin le gao te chu an me roi panen in mu in dong la ka ta box ruk chu dan tur an ruan man ate an soi hawa boina la ka ta lak ran nan itian ne na jing chu pui turin ka hot chuan angen poka ma se I than lo chu ma in chen wen alo cha chuak fe tlat jing ne na ga hot chuan boina ato mek thu ashila an pani chuan chuak tunin dong in thu ruk lam chu an pan ve ngal ani an ruam man dan ang nge in tilpo akal tuang le a ma se chen le jing te an vatlen ve mek chuan chen wen chuan apok sa chu ngal fata ziana po in jing chan him atum na lama aluwa aliam na tak atur nge nge ani an ruam man na te chu lungai na meya achan tak awangin jing ta na ngai thlang nuam lo tak takin gao chuan atong khum ta piap piap maya chu meya la ni lo kalbo turin ashil ngal bokani jing kal nu chuan khin ron kalin gao ne na an poina tlen tu ber chu chen sok ni in jing chunga borbun fek lo turin alo shila atuka chuan gao chuan lian na va mu in tong in nuk dok tura shil turin atia chati lai chuan jing po ziana ne na ngai dam dil turin hospital lama chuan avakal ve boka angai dam dit na chu enga ma ngai lowin ziana chuan na nei lowin ni a tangkai na I nei lo chu wangin ka obula I om thei lawang alo ti mo mai chenwen le gao te alo thlen wangin anin piak na chu an top lai lok ria ziana tongkam chu jingtan an hle ani ti a mel tang longot po chuan a hriat thei ani ti chuan I than nen chuan an chuak ta ani in kop na hun engam chen an nei nu in I than pula chena na ta chu tho ve a gao mangai na don ve thei chu atu ani an kholama akir le ma nge ya ko puinula ang mea om ve chu til traper ni in a hreta a khoi muna emo dong ron langin ambox kol mek chu alemani ti a hre chuak ve chi a chu tiang thil ania wang chuan chen thuruk hretu zon chu mek chu a tul don ni in alangani chen wan thuruk hretu an va pan la chu alo boral to awangin afa padam mom chun nen in piang na hun an neya chumi tlaya vek chuan gao point zingai viau ma se biak masak ero atum hok lo asoi ang nge hin jingpo atu ko tangin I than tuk thuan asiam zo in nga chu azong ve tran nga la basa chuan chuang ve ro hin ba se pas chu na fer po anei lo ani mi fel tak pakathian alo pek sak baka aip chunga thilin ziak chir sakin thilin ziak chu gao zi alo ni rang mai chu chu jing sahim na tura zi an hinge nge ani thei to phan chu ve ma se talent exchange center chuan ta tho thiam anei ngang lo wangin an lo no la na du ve ta nana na chu atopa topa chuan dam lo te zon kual na hospital lama chuan amu ve thei ta ani liana le dong te po inkom na hun nein go thil tum ti poi to lo turin liana chuan angena dong chuan angen na chan let nan genuine ne na thok tun thin fa pa an son thu trilin chu chuan lung lu khur thu ruk omna a hriat an pe se ani chu fe le liana chuan an me zon chu bansan turin alo fui nga la a chan chu an me zon mek chu ga o hiani ti shalo se adu sok tat wangani ziana ga o le khin te chuan meeting an neya chu minu chuan ga o chuan khin ne na aruka zing phone chuin tur app sadila khin po in alo pe ve mai boka apps mong chuan a han ena an pul nai me a hospital at chuan om ti hre chuka eng thil chi nge chuta chuan ti hriat chu atuma man mo taka atlan lai chuan
kong puya chen wen chu alo oma chen wen chuan kong bau anga a in soya wangin ruai angai si a ti chuan kong hlalama tang chuan Atlanta ani motor chunga an lu tur chu bike pakhat ron tlan chuan gawa sumei tur a chan na lama chen wen zok chu a sur lo mai gawa chuan hospital nai ber apan pui nga la chuta chuan be sei lo takin jing mu in na thona awanga akut pil pheng phung te chu a mu a ana atang bang turin thei top chu in thlema se jing chuan alo du hau lo damdo en an pan ma a bike in ka olo su trap kha chenwen lo ruwa man sa fek ani a gaw ne na tanga arin na ane let le thei na na arwa man lok sa diam alo ne gaw chu ziana le khin te pula fakal le in khin chuan chenwen box hon theina tur kot alo boi pui meka mase an ne na chuan chenwen chu chuiruk ranga du to lo thu a hrila liana nen antil ti topo adu thu a soi tamau mai chu thu set chuan ziana le gaw te kara chuan boina atlen lo thei lo ani a chan chu a hlok na an pe sei awangin tin mun lo om tak tak a po an ting to tlatani i than chu khin ne na kalin jing le gaw te in kar chu a thale ang ti hlawin an pani chu anin mangai to lo nan pui turin angena mase khin ne na tang chuan adu ang chan na chu atong lem lo ani ziana po thinrim le lungai takin liana muturin avakala an pani in piak na chuan liana chuan gawa tu na thin lung aput to lo thu alo hril tlat mai a om zia chu thil dik lo wathlenga ni chuan zangai na alan tir to don hau lo ti na ani jing na tho lai chu ti top dan tur ngai tu in customer service lama gawa chuan an pan tir ma lo chuan complaint chu asiam char char zela ana atanga banani ta kha wanga lungai taka aom lain gaw chuan chanria ei puya chuan alo som chat mai mase arua manna ang chu ani hau lo i than nen chu antum thu in alo chang leta i than chuan sing chu atilim thiam me ma lunglu thamia siam zungbun po ape nge nge ani hun kal zelin sing po chuan na ta thok le in loma saper chu alaveta a Janwen gaw le ziana te tan thilpek le sak thawin peturin gawin lama chuan i than nen chuan an vakala gawin a chuan kalin athil le sak te chu a han pe a chuti lai chuan gaw chu a thin rim kher mai gaw thin lung chu thik na li rakhatin jing chu apan akain muntanga chuan apot pe nok noka azung bun bun lai le i than ne na an thil ti tun song song awang chuan aril ru chu tina in a thin rim tak setani daman kem hi ilo hrewe toem le minute tina poisa man theira thilani iji pe mangkhan in richard sanga ti chuan nun nuam tak i mang to mai don nia i hre chiang tu ani chuan description na phone number kan da e whatsapp mangin ilo pe ton nia